Pasalṭhazachhana Bung parukna heti lai hian intupnan ero apu khuwa hi azon mu ngei angai thu ero chu ami mu te pani hne na hian ahan soi le a heti ahan soi le lai hian nu pakhat zokuan he lai a hian ron kal to khai tai te khu han en langin kan khoram chin ron dau uta khu lai a khom khu lal suak chewa khuwa chu ani nge ya khulai khuwa khu kan khoram chin sul mai po ani e ti in chu khuwa chu mun rem deuh lai tang chuan chu nu chuan a ko mu ta thuai thuaya chuta je chuan zachhana chu lawm mel ang takin an nui ta san sana khaile tuna zong in chunga kalom akalkim tate kele kapu hi chakhuwa alo omreng amoti in tuna hian karon zong ani taber maya maro chu khu lofing tam karon kalpel ta hial ti chu inzara ka hreta e kapu khuwa hi thui ia kalo kalsan man thelani tila heti hian ka hreta ngeya nangni hi lo om ta lo ula chuan trioral ka kai so hial ome ti in lawm thu a han rile sap sapa he min nu hian ani zachhana hi khanlam apu khuwa tia asoi suak chewa kho khanlama chuan chaktakin alet thlale thuaya heti ani let thlata hian an khuwa te lal suak chewa khuwa te hian poilian tak ala khoidon ti hi ria sela chuan tuna hian baklengin an kholama hian an tlan ho dor ome zachhana liam ta chu nu panhi te chuan thlek zui te chiam lo chuan an ti turlama an liam san ve mak maya heti la hian zachhana hian ama hi an thlek le tem ti te an ngai changem ti te po nunglam te hoin a chian viau mai a be sei angein anni nu panhi te hian rin hlel na chete ma an nei lo ti chu an hoi hira te an pil ngal mak dana te chuan a hrethiam tamaya heti ani ta ka chuan him takin lal suak chewa khuwa halmun khuwa chu akai theidonin a hreta a anni panin an ko mu na nge khan an kho atang hian suak chewa khuwa chu alo hla lo riu maya tuna hian ni alak lo to chungin suak chewa khuwa halmun hi ding takin apan thlangal maya reilo te a khuwa athim hlim chuk to chuan halmun khodai chu akai chu ani tamaya heta hian atum dan tak chuan he ko atanga ron chuak tu te emo chu lo biak le phot hi anita a heti chung hian he ko a hian amizon te pani hi an lo om ani chuan an lo om le si ani chuan ngor taka anni chan chuak tura thapui tho hi atum hle thunga heti rol hian nu pani ten an soya khan lal chuak chewa chuan asalte a hral dar vak mai ti a hriata wang hian anni amizon te nu fa chu a hralte lem ti hi angai ven angai to hle in a hria heti rol hian he khuwa hian anni nu fa kha an lo om lo ani chuan he khuwa hian riam lek po arem ta tre udon lovin a ria he wang hian he mi zan hian dai mun rem deuh lai a hian riam mun asul ta a heti him taka a riam mun tur asul fel nu hian a ei tur nei ang te chu an ei in bar sok soka he mi nu hian angai tu na chu ding takin nu fa te lama bok khan mang le in zan reilam to taka engamo chen chu aching ta seka atuk zing vartiana zachhana tho chuak chuan chunglai khuale mun ma vel chu a han thlek thuaya hetia khuale ram reng a thleka a hoi kol la hian khoilai po chu chian atum ngal em maya hei hi achan la chu ama nge hi a hretu ania englai a hian engchen nge a chet la don ti hi zachhana hian angai tu ana sabera chuti rolin apa khan zanga chi thang turin a cha miu maya kha hun ngei kha tuna hian len man po atum leya reivak lova chuan ni po aron chuak chu ani tamaya hetiani aron chu la hian daimun rem deuh laia chuan khol khokai ang main poi thuama in thuamin avei tok ta zau maya chuti an vei tok deuh chen ta ka chuan reilote a arin angein no pang savave tur anjinga then khate phei chu rol thar opor tan tir kai chho to rol te chu amutamaya anni ho hian ama chu an nampui angin ain chei bok nen an nel ngal leya heti lai hian zachhana hian api amaya ram parwa ron trum le thin chu chiang zet main abula che khang chuan han hloi tlutop maya hemi trum hian ram parwa rual zinga pani lai hi a che khang vom hian adeng thlung nge ya rang takin heng ram parwa vom thluk te hi a han char thuaya hemi mang nge hian heng no pang rual te hi athlem theidonin ain thria
atum ngei chuan rampar vathau nelnol pahnih chu akea khain an lama chu nui sangin a han kala heti anni ho apan lai hian anni ho la hian an I ti riat takin mitla son hlek lovin an lo thlir chi ai maya chuta chi chuan zachhana chuan anni ho chu apoi tong thiam ang chuan bia in kho hi khoi kho nge ni le naute u zoi sapati pa in an thlek kola heti vele hian an jinga alien bermai rol thar kai tan tir lek to chuan nui sang chungin aron sang thoya he naw hian an kho chu halmun kho ani thu te an lalpa chu lalro pui tak suak chewa ani thu te aron sei ta sok soka heti azona aron chanta ka chuan hepa hian aram par vaken lai hi abei sei ti hriat takin athlek le dau thina heti lai hian zachhana hian thiam tak main an ma chuan ram parwa te chu khai le in kholal pa hi ka hria e heti ani chuan in kho hian tuk chuan bar khoptal chola ka dil theidonin kain hria khuwa ero karon lut lo mai theie ti inel takin an bile ta a anni ho chuan aram parwa vom thluk an itna nen khuwa chuan loi lut turten an som ve sapa heti lai takhian zachhana hian in khuwa chuan in lalpa chuan salte aneyem le chung salte chu engnam nge an ni le ti ten an zo ta zo maya chu vele an jinga alei kang to ber rol thar kai lek to chuan kan lalpa chuan sal anei thin nge ya maro chu tuna chuan salte chu luseilalten an thleng fai vek to ni aron ti tarewa he naw hian zachhana hi anel ti hriat takin aron nei sar thina heti aron nei le sar pa hian kan lalpa chuan asal then khatte chu kan kho atanga tlak lama khuan khopakhat lian deuh maya a hralani chu kho chu lalkai chu ma kho an tia an koming po vong tlang kho ani nge yani ke hi lalmol kil tu pa kania kapute ho ti tia chu ka hria ani tin chu mai ba ka chu kholal fa pale an pasal thate chu kan kholuya po an ron kal fo thina hei wang hian anni ho hi kai chuan ka hailo ve tin aron soile ta a heta me hi chuan a hriat du nge chu zachhana chuan hretok ta in ain hria he mi nuwa abiak le la hian chulal hne na chuan saljinga tu chunge kalta ti te chu thiam takin han zot le ta a heta hian chu rol thar kai tir chuan salte jinga chuan nu fa te chu lalkai chhum hne na chuan an thral nge thu te an jinga chuan tlangwal then khatte po an kaltel thu te aron soile ta a heta me hi chuan zachhana hian a hriat du chu a hrefai ta vekin ain hria a heti ta ka hi chuan helai khuwa lal suak che vakhothar a han kai ta zo hi ti fu ain ti hle maya chu min hu chuan anni ho chu rampar wa te chu ve puin engemaw chen chu a han boi pui naka ani zong akut athen thiam bok nen hemi tumaram parwarul te a han ve pui le na hian an vai mingkima indai chu a per thlak sakta a hemi nu hian an rin hle lo nan ti in khoton tira dai mun in pakhata chuan ama chu hroi turin a han tira he ina an han lu lai hian nu pakhat chuan sumhuna bu alo deng kar to a anni an kholal mual tu pa te le a thian te mevin heti an hnam mi ngei aron hruai lu ta ka hian he nu po hian hoi hom takin ani hi alo chhon thuaya he mi tum hian zachhana hian an lal mual kil tu pa te le a thian te chu an fel ati thu te akal du na lama chuan anni ho hian kong an ko mu zia te le an khuwa chuan tram chhol tal domna tur ero amamo thu te a hrilta a chu vele chu nu chuan kan nam puite ti in an chothing la nei ang te chu afun sak sok soka heti pa hian khuwa hian tuk thuan te chu bar turin an som veliama ma se zachhana hian ahun nei chu hun chete ani to thu te apu omna khuwa poilal kho pakhata kal ngei angai thu te in alo chang fel thena heti hian he nu me po hian zachhana hirin hlelna nei mi lovin akal tir le ta a zachhana chuak le ta hian athin lunga avon nge ngal chat vongtlang khoming chu muiphunin han lam ta sapa hemi nu hian vongtlang kholalpa kai chu ma ming te chu chiang fakin alam le ta a heti athin lunga akung nge hle nu hian halmun ko hi tlak lama a han hela heti tlak lama alut thlata hian lo fing thum don akal nuwa lui pakhat nuam zet mai kama a han chol le te a helai mun hi aramla alo tha in henglai ati hen a ei du tur chi bui ko te chu a han lai le soka
hetia abui mante a hem hina a chaching fun nen por el eva a I nu hian he lui hi a zo thlata a he lui hi mar lam zongin thui fe chu a han zo ngata hetia thui deuh tak alu thlak nuwa hian tlak lam hoin tlang dung pakhat chunga chuan alon kai chhota a helai a han lon kai lai hian no pang hovin an ko mu khuwa ngei kha apo ngei don ti po a hretamaya tlang dung a han kai chho atanga thui lote a hian chu kho khan ngei po chu apo ta a reilote a tlang dung chip lai tak chimle mar hoi zonga in kho thlapuru chu a han kai chowa chulai tlang dung chi patang chuan khuate chuanin ngopui kara chuan engemaw chen chu a han hoi kol le ta a hetia khuwa chuan na hian a khomu du ngei mai chulai tlang dung ep chi tlak lama tlang lian le dur khup mai chunga kholo pe yer chu a mutangeya he kho hi tuna hian akal zum zelani chuan thimlim bak chekai hun vela aban theidonin ain ria heti ani chuan lalsuak chewa khu atang po khan he khu hi alo hlalo hle ti te chu a hrethiam ta chata heti ani chuan lalsuak chewa tele he kholal kai chu mate hian inzum na thuk tak po an nei nge yang ti hi za chana ngai dan ani chuti ani chuan tuna po hian phim khur taka ache tangai don ta ti po a hrethiam ngal maya chuti ani chuan tuna hian aduang takin chakthei ang bera che chu hi angai ta ani akai le na tlang dung let liama a han liam thlak le lai chuan chu tlang dung top ruama chuan thom a hretatlat maya heng thom hi Pasalṭharul ngei thom ani ti po a hre chiang viau mai he thom a han hriat vele hian za chana hian phim khur zetin helai luite dung vela thom khorle rum thin hi phim khur zetin a han chiana heti a chian kol lai hian an ni hola chuan engsa ematak chu an zim ti po a hrethiam tamaya hetia sakol mel zet zima an treteng tunglai hian chu sa ngei huk thom chu a hretangeya chu ta meu zong za chana chuan chu sa chu enge ani ti te chulaya lo zim tu te chu tu khonge an ni ang ti te chu a hre chiang ta em maya helai lui te ruama tang hian api maya te chuan tlang rang te chu adingir khip khepa heng tlang rang pi ale a hian akal du na lai ngei vong tlang kho thut tlang lian pui mai ding dur rui hi alo om to a ma se za chana hian heng lai mi te hi tu tenge ania ama hi engtin nge an lo don son don ti hi angai tu masak angai miau to maya anni ho hi an thoma rengla an tam ti a riat em maya a heti ta ka hi chuan thing pakhat ler sang wa maya chuan han kai chowa helai tang hian athlang lam luite dam thlazet luang thlarai kam vela Pasalṭha insul zut te chu azuk muta a chung ho a han mu rual chuan an thlang deuh hleka chuan rai ruang le lo sang zam chi kara hian vompui thi or ngei mai hi alo tom dum nul maya chu savom chuan ama hual tu Pasalṭha te chu anai masa sa chu benfu tumin alo huai thuak maya heti la hian savom hian liam atuar to aniange ti hriat takin olian takle treng zet main arumin ahu kuk maya anni Pasalṭharul te la hian akha tokin silai te chuan an kap le dop thina ma se he vompui hi atomna arembok nen anni ho hian andu angin an chai thlumai thei hlek lo maya chumai ba ka za chanan azuk clear mu mai la hian an jinga chuan liam pani pathum chu an omto ti chu azuk mu thiam maya heng liam ho te hi an thian dang te chuan luite kam rem deuh lai a chuan an lo kil thi ai hloma heti an kil lai hian midang koi ni don te chuan vompui lian mang kheng mai ama meu poina ala mu ngai lo khopa lian chu an kilin an chai lui maya heti vele hian za chana chuan atan hun tha nge an ni ho laka atlak lum theina nge tur hun chu a donin a hretariu maya heta chi hian muang changa chukin lei athlem thlak nu chuan luite chu akama anni hovin an mu thei si lo atang chuan a zo thlata a reivak lova chuan lo fing khat lai chu a han kal chu ani tamaya heti adu na lai athlem thlak nu hi chuan savom tom na lai zon ngei po chu a hre chiang to em maya heti lai hian vompui tom na lai hual hian zau fe main anni ho hi ngopui nuai si luite kam thim du kurui maya hian an lo in zar pharna samaya tuna hian khuala hi atlai lam to awangin tlang te chuan tuna an buina lai hi a hlia mup maya heti lai hian za chana chuan nel takle engma vak thelo ang chuan
abul maya tom te chu fin pain han awa hetiral ani lo thu te englai ram vela hian khuwa mun han ria cholna mai tur awmem ti te azo lai chuan anni po chuan chutia khol pang zin satlian nana chu ti in an lo hui ve thoi maya an jinga han lu nu chuan zasana chuan an thil ti la chu hrelo ang main athapui hial te chu azoi to thu te an khuwa chuan ripui len thu le a thei to pin helama hian khobel tur zonga aron kal thu te asoita a heti ta ka hi chuan amit menga la zamna chete nei ta lo chu helai pasal tha le tlangwal lo om te hian an ring tario maya ma se an ni ho hian tuna ri hi chuan vompui an jim boy le thu te an ni ho chu lo ngak mai tur le an zo huna chuan an kholama an roi ho ve mai tur thu te in an lo chang le ta heti la hian za chana ero chuan in thil ti om chu ka hreta ho lo mai a mingin pon thu khai rual te kan ni ve ta ka heti ta ka hi chuan thei to pin kan pui tur mai che u lom le ti le an pia maya vom pui huk dum na lam hoya phok zeta thlek pe chu arul ta chu vele an ni chuan so vom pui ngei so kan zim me kan hi kan zinga la kan nau te hial chu liam pui turin an tluta hiala kan heti ta ka hi chuan he vom pui kol zet hi kan tha nge ya kan nau te phuba hi kan la ka ngai ni tin an zinga phan chang to tak chuan aron chang ta chu vele za chana chuan a fei chu an lek kho tawa maya chu tiang ani nak ka zongin ka chipui kalu sei nam pui nge te thisen chu keipo hian ka vau ber tur chu ani khonge thei to pin ka han thok chuak ve anga in thazar noya he vom pui hi voi katal ka chun pem ve tak tala zongin in jinga tel ve mai du kani zia po in hrethiam ome ti in han kik ta saka min hu hian za chan hi zeizet main vompui omna lama chuan a han tol phei ta hara heti ani tol phei la hi chu khowal upale anaw te ho chuan makti takin an thlek thap maya reilo te a za chan hian lungpui lian zet le thing mun te mun chen khata te chuan a rai ruang bit che chut omna kar te chu a thleng phei ta ngeya helai a han thlen lai hian chen khat te chuan khai khale khati taka i nai tak le ka vompui hoi bak zet mai ani tila kan lo chian to khati atmu so taka basangam kha thilti chi ani don love nawa ti ten an lo aw tur maya heti la hian an khowal upa nge chu za chanan hunga hian aron lut phei to valupa hian khai heile khol wal hoi sen zet mai nia ka hriat nge chu kan jinga aron om tatlate kharo tlangwal i riam te kha lekta la ingamani phachuan i hoi sen zia chu han lan tir la kan lawm kher ome tin aron nui ta sak maya chu vele za chana chuan zeizet main anbul mai luite tui chu han dai thlabora helai tang hian vompui hi hnai zoka hualin helai lungpui in sir khupna kara hian alu khung tamaya chu ta me uzong anni vongtlang khotlang wale pasal tha te chu lau thongin an lo tre ta dual maya ma se heti la nge hian trum khat chu za chana chuan a fei chu zeizet main a han chun ta hroi maya za chana hian helai alu childon hian vompui hian thanglama omte chu alo chhai boile mek ti hi a rekhiu maya hei takhirem changa lak tumin helai tuna alu chiana lungpui kara vompuin among vong tup mai aron son lu tul lai hi a chun ta ngeng maya hemi trum hian ador rula hian vompui hi a chun lu thoi maya heti an chun rual deuh tho hian rangzet maya a fei chu her sok pa in lungpui chunga chuan nal zet main han petek kai tanal maya heti ani in muhman manglo ko paranga vompui a chun ta ka hi chuan midang te po chu anin ti huai sen chopin an ron hnai ta haka heta hian pakhat chuan silai chu aron ka puak ta ngeya ma se tun truma po hian he pa hian a silai hi alo thla ma hret nge ni vompui hi trum khat chu a opniam su te ti lo chu lungmun kar tang hian aron duk chuak tamaya heti aduk chuak phei ta hian rai rong mun te mai chu apal hian apal pe eng phei duai tamaya heta me hi chuan amazon alo om then khat te phei chu a beng pa phei nual ti chu a hriat leya heti la hian pasal tha te chuan kharo aron tlan chuake mun him lampan thuai ula mun him in tlentika chuan in thalte thla chau to khai tin anin aw ta teng tung maya
heti la hian zachana la chuan lo ei na nei mi lovin lungpui chung atang chuan atlan kong chu azun chil thlata mi maya heti anin nai to taka a zui la hian vongtlang kho pasalṭha te chuan e dual chungin an mani hun atangin an lo thlir thup maya heti mani tom hun atanga an toma an thlir chiai la hian zachana la chuan amazon chau chu abi ngar maya atopa zong vompui chuan ama tu nge chu aron hria nge ni rang vuta ronin herpa chuan aron huk let pheita dem maya heti ani ron tlan let phelai takhi zachana ero chuan pen khat po nung tol lovin a fei chu kun da a kun pa chuan an kho chuak ta puat maya heta meu zong vompui hi chiang zet main atlu thum ta dup maya vompui tluta hi thole tumin voitam chu a hanin hai fuata ma se heti lai takhian chongtlang ko pasalṭha te chuan auteng tung chunga ron zin nain thalle silai tein an ron ka chilta a heti an ron ka chilta ka hi chuan vompui po hi tum khat chu a han let le tatuala heti a let thlale ta hian luite kam lai oi lai chu thlengthla in luite tuya chuan azukin hnim tabura heti luituya a hanin hnim ta ka hi chuan vompui hi a chaw hle ti hriat zetin talpo ta hlei thei to lovin aleng fuat ringot hi ani tamaya heti lai hian an ni hola chuan ho hoa zuin reilotea vompui chu anjuk chun lumta ani chongtlang kho pasalṭha le tlangwalten an basangam to lo laklo tlat maya heila achan taber chu an zinga pathum lai chu vompui hian aben hliam der to wangte an zinga pakhat phei chu a hmai a hi sakti ti to tlat wang hi ani chu mai ba ka zachanan avalu khungna khan aron tlan chuak ta khan an zinga pakhat chu a beng let top maya he pa hi ni khuwa shemang lovin tun thleng hian ala let zal reng maya heti la hian chongtlang kho walu pa po aron tlan thleng thuaya ani hian zachana hi ron pan chatin e khai tlangwal iming te hial chu kan thredu mange kati hoisen takin aron chuak du mi alo kha nang chuan I hual chuak tamaya kan heti ta ka hi chuan naw lai sui ser mang awanga kan pasalṭha pani te kan zinga telve theilo te point an threcha khopang che an ni chuan mi hoisen tereng an ngai sangin an da poimo thiam hlea kan pasalṭha hming tha pani te hi an naw lai hril sui anang ta hian tuntruma hian kan zinga atel tir thei talova kan ngai hle ani maru chu hei nang meu iron lang ta te thlat maya kan heti ta ka hi chuan izara ngei chuan he vompui hi kan that ta nge ye tin adara chuan aron beng ta thaka zachana po chuan thatakin a hming le a khoming a phuat sop ngei te chu a han thril sapa soitong khan he mi truma hian vongtlang kho walu panena hian ama chu an kho ata hripuin helai thlenga a hno tlan thu te po chu a soinon le ta a heti la hian pasalṭha dang te le tlangwal te po chuan zachana hi an ron kil bial ta laya hemi trum hian zachana hian thiam zet main in mel hriat tirna anei le ta ani vompui ruang pum lai main an khuwa aron luta chu vongtlang khomi puite an sa hok na sa hlea tuna hian vongtlang kholalpa hian a hosak zia chen nan chongchen hun pui man tumin aloin urlok mek alonia heti la hian tiang hian he vompui hian ramlama kal nu pakhat chu alo soi sanek maya he mi trum hian an khowa lupain asoi ang takhan an pasalṭha pani tela an fapiang tir te lai hrui ser angai ta ka wangin an ni ho tur hian an lo thok chuak theilo alonia an walupa hian an lal chu khun khan taka biin heile lalpa khwalwal hoisen zet kan ron char ho ta te miela ani hi om talo ngat sela jong keini ho zinga khan thi le liam kan ombel treu ta ome he vompui hian tulum apayam monchu ti turin kan laka asang em maya kan naw te zinga koi chan velai chu hei tuna la aliam tak der wangin alaka hian kan thi treu teu em ani ti in a han ril ta sapa heti pa hian walu pa hian he naw wak vai an ron char hi aming te a ril sapa heti la hian lal kai chu ma zupui rui mengnu phu to hian zachana hi film zetin a en kul maya heti an ni ho anin biak la hian tuala la chuan vompui thi or ruang chu mi pui ta chuan an sepin an aw lui maya soitak ang khan lal kai chu ma hian tuna tanga ni reilo te a hian chongchen hun pui man la atuma wangin tuna hian nula le tlangwal
sathingzar mek te po laltuala hian an lo la boi mup maya heng ahan en reng hian zachana hian he lal hi lalro pui tak ani ziate an sathingzar ngot po chu atam dana te chuan khuami te chu an tam hle ti te chu alo chik ru vek maya heti pa hian an pasal tha te chu engang mi nge an ni ang ti te po a chian ru kiau to a heng zong kara hian ngai poimo ber ero anei khiawa chu soi fo to angin laldar ruma nu pui lalnu dar chungi le afanu ngurding pui te mol kha ani khual thatak an thlinta ka chuan lalkai chu ma chuan ama ina ngei zachana chu ahan huiluta heti a hui vut la hian valupa hian zachana hi adara ko chungin lal ina hian a kai puita a heti la hian an vom pui tha la chu tuala mi pui te chuan riamin an lo la sep ko lui renga lal in chunga zachana luta hian lal in amu to azonga lian le ro pui bermai hi athlek kol na sangal hlea ma se heta po hian zachana hian salmel om amule tami alo maya chu mai ba ka hoi her hi thu pangain tuna kher hi chuan lalkai chu ma zo na te hi uluk taka achan angai don ti hre chiang to hlea lalkai chu ma hi a hoi her renga eng angpon rui ma se afing to kang ti hi a rekhiau boka chu mai ba ka anwal upa atirata ama lo kom ngei masaber tu po hi nel chin tok anei angai ti po hre chiang em maya heti la hian lal hian ama zachana nge hi nui suk pa in chuat puya chuan thu chol turin a han hrila heti anin thutmun arem la hian tlangau pa hne na chuan nang karapui chungsanga kathlathum zu ka han choi thlato khai heile khu azonga po kan la riat ngai manglo khothar atanga hripuin anno chu tak kanna wahi zupui zuk sak ngei kadua chu achapa ka zupui zinga po achang thaber kha han kai chuak te khai heile ka khomi te tan atang kai zia po tuna hian chop chilin alam tir tamio maya kan heti ta ka hi chun het langwal hi kan khomi le sani turin kan loilu nge po angai ta ome ti pa in valupa chu thlekin an nui ta suka valupa po chuan chu rol thar langwal kai tan to chu antan atang kai zia te asoi ang takhan an himna pakhat chu ani zia te aron soile a heti la hian mual kil te po lanam chuk chungin inchung lama chuan an ron lut ta phaka heti ron lut zinga hian zachana chuan tu tenge ni atana thatur om te chu alo mel uluk ngal hlea ma se atlang puin ani lalkai su mamual kil te po hi an hnar atrok sendana te an biang vel te chu arba chuk thlu kopa achik na sata wang chuan zupui ruimi vek an ni zia te chu alo man ngal chata chu mai ba ka anni ho hi lalkai chu ma angrual kum the tho anni awangin bum maila an har sadon ti po alo chik le kiau to a heng zong atana thil poimo ber mai angai to la hian anni po hian hoi hom takin ama hi an ron beta sara reilote a thut muan ti te an han vor hovin an han nui ta dara heta hian zachana poin an koming te chu phu chapin soile in chu khuwa chuan hripuin anoi vak thu te tu te mai po chu an plan dar ta ko vek thu le mitam jok te chu an lal sang an chaklam lal te chu an bel thu te han soinan le a heti la hian lalka chu ma chuan aron thlek le vuta heti ron thlek pa hian adar vai bel chu muang changa la thla in nang hi chu khuanun kan khuwa nge aron tir ta che ani hile kami le sa te tan la mi tangkai tak ni in email iron lan ma satabera kha hun nge kha kan tan chuan hun ro pui tak ani e kan ti te ang khai hei kan mol kil te me po tuna chuan email riat to a chu mai ba ka reilote a hian kan pasal tha te po an mai tlang i hre thuai don ani an ti le ta a heti la hian an pasal tha pani te hi lal hian alo ko tir to angin reilote a anni pani chu kong ka biang khat mup khop chuan an ron ding kho ta teu maya anni pani hian lal in kong ka biang chu hlam pun chungin in chung lam chu luk fe main an ron thlek kol ta dun maya anni pani vongtlang ko pasal tharo pui berber ral mang le thangbu ka te hian kil kata thu zachana hi an ron bel bingha chat maya heti la hian zachana point an pani chuan an mai tlang che pui mai ani na taka chuan vom pui le ke pui ten alo soi sak to na lama serneu nuau te chu chiang zetin alo en khio maya
thang bu ka zawk hi amit veilam atang chuan akare kam sir le lam thleng thlarot khopin serlian pui hi ain rin thlaruk maya chu mai ba ka abeng veilam hi achan ve vela a hek hok mai boka a om te chu a serna sain achal toy tup mai le a nar bong hut mai te amit meng zim sun mai le a mui por deuh tur te chuan a mel chiat na ser zong te chu a choi me lea heti lai hian ralma ngala chu engsain emo a soi sakna ti riat zetin a mui veilam chan velai chu a hek chho huam maya he a mui he ka hian a hamai chunglam chu a hani nen zong chuan a lang thu maya chu mai ba ka ralma nga hi amit dinglam chu a pol ru mai boka amit pol lam noi lama la hian kang atuar nek to ani ome ti riat takin abiang zong hi a ser chuar thlaten tun mai boka chu mai ba ka ralma nga hi amit hi omlo kongka ang main a pol kal ru mai boka a mel chezet mai an narate takle dak tak mai te amit meng lian tak ni ang loi si le a mui noilam apan hlung laya a chunglam ko deuh vuau ang loi si te chuan a sual zia tur chu a hril chiang em mai boka chu mai ba ka anni pani hi an palian dunin an dar te chu a hlai hian a hlai hlup maya an om te la chu lo mun tha ang main a phar duai maya anni pani hian za chana hi an du to ka an thlek nuwa an lalpa chu an ron mel bing ta chu ta heti la hian lal chuan eng thu ma po chak chuak ta lo chuan a lo hui ta vuta reilo te anni hian an ke pha ar hlai pui mai chu lal chhuat puya chuan an ron cheplu ta ngeia heti lal in chunga an ron du la hian lal chuan e khai nangni meu ka kautir na chan cheu chu ti hian in riang chumo nangni pani hi mak deuh main inin kop tariu maya tuna la in chit hlo keu ma saber te lai hruiser in man lai a in rual ta nen vom pui an be na khan kan naw te chu an thi vek thel ani maro chu hei hero thar fel tak mai hian anni chu rem hrefe main aron thlop tariu maya an khati ta ka chun so tola nge chuan an vom pui tha ruang chu an sep tak lui sani ti pain buk luk pa in an nui ta a heti la hian anni pasalṭha pani te la hi za em main za chana thlek chung hian an nui ta ko maya heti an han nui ta hi an o te la chu a treng dunin sapui kol room thom hi a ang hialin a riata za chana ero chuan heti khopa an o danglam le an che zia danglam hi tri chin na la anei der lo maya chu zong a chuan tuna hian ami mu du ngei te kha alangai tu ran maya anni pani chuan zoi supin za chana chu eng emote zotin an ron bele thina heti anin biak fe nu zanri bar a hun trep to la hian sal rol te chu lal ina chuan an ron ho ta phaka heng ho zinga an nung bera hian nu fa an en reng poa chaw takan ni ti riat tak te hi an ron ho zoi ve niang maya chu vele za chana chuan anni nu fa chu chik em main amel bingal ta chata heta chi hian nu jok chu cher to te ma se amit menga tang chuan za chana chuan tunge ani a hreta chata chu mai ba ka nung zo ka kal tleirol kai tir pian nal le chumbat mai alungai na zong la a mel duam na le a that na chuan ala suk dal thailo khopala mel thatlat chi tleirol ngei po chu a hai ta lo hlea he tleirol te hian a mui chunglam veilam shrula ko wang chin chia nal zet mai hi anei kal maya he ngei hi za chana hian a hai lovin tuna hian ami mu du ngei te chu a muta ti ain thra chiang em maya heti lal in an ron lu la hian lal fanu te chuan anni ho chu vin deuh thakin an na tho te chu an lo zot soka anni ho hian an lalpa kai chu ma setlat mol dai te chu an thevin a kha tokin lal fapa te lo vela te chuan an riak thin alo nia heti hian tuna hian lalpa kai chu ma hian chongchen hun anei dona wangin anni hi in lama kau ho an lo ni ti po an tong manga hian za chana hian a hreta maya heti ani chuan atan chuan tuna tang hian nili vel chu hun tha anei ti ain hreta a heti la hian a hoi her te la chu thei topin a thup rama heti eng taka anni nu fa ano pan deuh lai po ama ring em tu te lal rangin an lo sei sakol mai hi za chana hian na ati em maya hemi phena hian za chana hian me chenau pang ani lai ta to tuna tleirol ron kai ta hi ngai tu naril tak alo nei dei to alo nia
chu tak chu tuna hian adam chunga a veire theilo aton na hun arunin her chu anani tur ani don ti chu tuna hian a hretanta ani